ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung som kwale palina ziak tu RT Hauzel bual ranga pa chuan a chung tele taite hnen a chuan thangzai pa in a hril ang chuan han soi ngal chung zungin ngoite ranga pa kan fa te hi an lo in du ton nge ni don ni in ril ru ero kan khelem lo na in kan fanu dar choi hian na wakeng ni omani a kan han zola in atong thadu viau si lova au thangzai min kam thot dana in fa pa bual ranga apu ni om tak hi ania enge mo in ril ru ni don le chung kwa te po lo in ron chin ula in thu le hla kan lo ngai changa nge aron titlat maya hei tuma po kala kam thot lova in om huna arwala khe turin kadu chewani engtia ti chi nge moni don le a han ti chuan bual ranga nau te chuan an u chu an lo mel thap maya an nui vur hlom le ngala bual ranga la nui vurin noi lambi an nui var hlom mai le ngala bual ranga la nui vurin noi lama bi deu ngura engril ru tak pu hlomang mo tai te po chu han nui hak hakin alo ni mo chu thian pa i ria mo nang hian i lo phet thlu pe kani mo ti in a han fiam sui sata bual ranga zakla chu anui khur chur reng maya a chung te mela la lung oilo mel alang lova tai te chuan eng po ni se thian pa po hian adu ve ngei ni in kangaya palai tiravat turani tak chumole mir hiat zau ma le chapchar hun thola hian anni laman rem thei zongin in loifin mai thalom ni a hantia pa ber po chuan chu zong aswal ran pa om love zan in hian valen mai tur nge ni ang a hantia tai te chuan ngoite zan lama zong in leng an chat lak lo thin bok ne nak tu zing lama le na chi zok lom ni hanti vele in ni a chi zok ta ve ang kai lian nang ipute te va ko to nak tu zinga leng tur chuan kalau kam tho don nia nang ni hi in tlai luange wa chuak to khai a hantia tai te te pani po chuan in sui chuak ta ngala konga an kalai chuan tai te chuan zan in chu thangzai te run kan belang chu kalau ti dewa enge ingai dan le khatiang boruak ani ta ka khan len lu te i hre deve mo chu a hantia bual ranga chuan ka hre ran po ka hrelem hleilo kan du lo la kan rai ni heklo du berte rai chu apoi chiam don em ni tak taka chuan len lu a tha zokin ka hria nak tu zing lama palai kal tur te po kan kam thot pa hlau don sunia nui hak pa chuan a hantia tai te chuan nang ze thi chu o ke ni ila ka kal ngam meu don em ni ka tia sin nui chung boka lo ti le tin mai che chuan enge mo za thak te chiam le ani la in min dua ke la in ka du boka du le du in tong chu alo ri tarup mai ni hi tin anui hoka chuta ni ka han fiam thu mai ni kha kan thu danga lai chuan kapi te kholama zin kaloril ruk dewa chung puinu iloi ma nge ron hole katum don nia tai te an a han ti chuan bual ranga chuan a khai o enge mo ka man ve lo lai chu a chuawa phe thi tum zia mai ni a han ti ha tai te chuan chu tiang po ni chielo rang lian ate khuwa ka kaltum khan tlo kwal ril ruk deuh kha kania ma se khatiang kha thil om dan ani le taksia khan ka tlo le man ta si lova chap char lai ka kal lo chuan hun dang rem chang awang to mai thei pok ne kapila kumbi tamlam ani to ti poi riat kha ka ngai tua ve bokalo mo tin zolbu ko chu an thleng ta dera ma se tai te ril ru ruk taka chuan
sapolal fapa khan athil ti poizia kha mo phur tu ani zia hria tira tu in hun rem chang la aom thei mai si lo ne pal chua nge atumurut lata bual ranga la hetianga inrol tir vezel chu dikati chia lo bok ne mania te chua chuan lama api te chu man hlau adu wang mai ani e thang zai te run an han kai chu in leng an lo om ve pong ne an bul hnaya thun mun rem na po chang ta lo chu han in ral khat sei zau mai lo chu ti thei dang an nei ran big lem lo ma se an du ber te an ni mia wa wang chuan an mel mu ngot po chu an ni pahni tan chuan dam huai huai na ani miau si ani tu na zong tu po mai in lo laman zo to hloma wang chuan thing tua chek le in thom that te chu minol pui na ani hloma thang zai te u na po thing phur chu an na ani chot mai ani chumi zan chuan in leng an bu zual em ni ti tur hian an thu mur reng maya tian lung khwal wal pahni te po chu thu ve ranin thang zai te hi mel thra an ti in mu kham omin an hrelo hial na an ni ve te lul zong lo thlir bing in lo u sak ve in ring ma su sela van nei thil thua ato ma na ti ang main van nei thila an lo du ve hlau takin ti in be sei na nen an chuang kaya tai te chanchin an hriat du zong hriat pha na na an man hlau phei chuan hlok thak don hle in an ria ro dai lo vitela an thing phur pui na lama an thei sa an mang tang kai thei pok net chun lama rem chang an tong da lo mo ti in be sei na nen thang zai te na chuan an han loi lut ve le thina ma se an be sei angero an mu chuang hau lo khwal ma ni se chu tiang nula mel tha chung chuang lasi an ni mai po rin hlel ruk rum tur khopa du om chuan an in leng te la chu an chon chai thiamin atu mai po chu an hlim veng hi ani ber mai ti vor nak rengin tlangwal then khatero leng not ar khon ma dewatin in leng tha ngot po a hau tak tham kheramai lim takati ti an vor lai chuan veng thang lam ar chiara tang chuan ar patha khong ri khut le han khuang al chu veng dang ar pa chuan lo chon kwal zelin ho a hun ta eti zong mi pa ngai tan chuan hai chi rual ani lo tlangwal ho chu tho suawin an trin ta sunga tai te po chuan ho han rota ma se bual ranga chuan khai niri lo ve an nu khara kan tangang chu alo ti tat maya an la thu khomuang taria midang an trin zo ta ka chuan ke ni po kan trin ve to nge ti in an ding chuak ve ta ngala lawi hle ma se zan la are to in atu lama na tho ngai an ni awang chuan chel rual la an ni silo tai te chuak ta chu zui chuak ve ngalin dar choi chu sum hun thim laia bual rang a chuan han pot ding chatin an phun dun sara kai tren bula thang zai te pahni po chu ding dunin naktip mai hian sei pui kholama zin karil ruka dar choi te po jing lama palai an ron len don kha an in soidan a zirin karon hole thuayang tai te ana hanti chuan thang zai chuan zoi sapsi ma se tai te benga chuan rimoi le fia taksi hian engtika nge ke ni hi ni ve ang a hanti zet chu tai te tan chuan don son awahan nuam te lul ngai em ma se engkima ngai tua lok vek to thang zai beng bula chuan han kun hiamin akhai kan nga alangai mel riawani himo i chung ten kumina in loifin ve zong an rem ti hau lowang le kum thar lam kan la nga zong ngai don ani mele a nga lam kan tai ma powaniang chu a hantia thang zai chuan adi khop mai ma se yang chunga om hi ka ngak hlel to asin mo zantin in then le thin hi zong kaning to e mai i khiat angin khwalwala all lovin anron lang fo mai sia katlin meu lo chu ani ber hi pangchang o zeta a han ti phei chuan tai te thin phu chu a top lo chau zong ani e tai te chuan
kan duangin thila kalamai thei bik si la vale chel takin lo ngak phot mai te ang han ti in ui tak chung chuan an in then le taria zing lama bual ranga palai te po chu an thang rei ta hle mai an somang chuan tai te po an thu ho lam lo hriat pui tur chuan bual ranga te ina chuan a thu ve ran maya tu thuan bara hun don hnai tia chuan palai te chu ron ho in thun mun te an han rem fel nu chuan an thu lo ngai chang ran tu bual ranga te chung kwa chu han mel kwalin an pute le ral thanga chuan ole kha min lo ngak lel to boke mo chu a han ti chuan pa ber chuan tlumte a thlir takina nia kan lo thlir to cheuni in thang rei kan lo ti to hle asin englam thu nge in ron hon chu min han kam thot thuai te u khai a lo ti ngal vara nang han soi ta che ti in an ni pahni chu an han in nona ma se a kumbi tamjok pural thanga chuan ni e kan soi ngal mol mayange kan be sei a in min lo chang thadai maya e khai bual rang ate ang pasal tha mevin keini akara kan fanu te alo du derve te ani songin han ui ngam zia em ni kan ni angle pa ber chuan alo tia keini chuan ani chuan le kan thu hriat te hi thu takani chuan in loifin ran hi a thamai long mo hun fan han ti la mual phona za khwa mai ni ome kan han tia ani khop mai keini in chunga engma ro thil le chom thil la om heksu sazu in khela beng lo chau reng ania han tuak ngai na la kan khena heklo kan ni anga saruak te mewa min pom thei te ani nga lo chuan chet la ngai na reng kan khelo chulam zong in thu ni te se nang nin thatura in ruat chu kan pom lo theina lu sei te dan po kan thlu hlei thei me ulawani hi mo ti in min chang et maya ni e ke ni lam kan man hwa in loifin thuai kan du ani po in har sanna siam an tum lo me hle mai an ti zom zata bual ranga pa chuan alu lo bungut ngutin chu ti zong nang ni bak han ron te chiam tur kan nei ran lo kan du dan te po soitlang ha lo ila kan thutlu na nak tu zing lama wathen le mai ta ula aswal le mem ni a han ti chuan an palai te po chuan ni mai e thil hi akhir khan zonga kalpui rep hi hlok na aum ran lem love asam khai zong le min ti buang bar lo tur hian han ti theu mai la kan fel fai thuai zel mai nia an pute chuan lo ti ve in an soi zui naka chuta taite nang enge mo ingai dan ni reng le ngoi do reng maya han soi ve reng te khai an han ti chuan taite chuan khai chu tiang lam zong soi tur ka heve o zong lo mai ton hriat la kala nei hek lo nui hak chunga lo ti ve in an hlim tlang khera mai ole ani zongin lo hal ma in huai fel kan rot mai donem niang ni e an soi ang khan thuam chom le ilo farhana zong be sei sang lo vila mi pathok thei nei lo an lani bok ne an chet asak ve em somo ti in thu an titlu fel ta tu thuan bar tura a holam chu pual va mo e chuan ku tai ti in mi hriat hlau takalo ko zawin ku zain voin chu thing phuranga ti zoite hian a han tia lo bung hat pa chuan tai te chuan ole ko chua pia wong thabula kalo nga kang a han ti sapa pual va mo e po chu akal le ngal nal nala tai te chu han khideu sakin ate tla chuan thu poimo a omem ni don le o ti in an in lampan chuan akal zui ta sela tu thuan an bar lai chuan apu chuan ngoi te tai te hei imi hriat ang hian ka kumbi alo tap ta ne ka chak na po hian atlin ta meu lo zong ani e tu na meu zong nangin kalal na hi I chan nge ngai ta ani hi mo ka ngai tuana tela abo mup mai thin ni ber hian ka hria a han ti chuan a cho bar lai chu bar som molin
tai te chuan a chang mai lo chuta muang changa ron dak chuakin kapu min hre thiam te khai lal ni hi ka thil chak lo berania ka hnam la in a keng na hek lo kapu ro thanga fa pa sai lo thanga kha ka va huai mai don em niang ma se ka chunga in that na zo sai le min en kol na te hi ka dam chung hian ka thei ngil ngai lawang chu wang chuan min dam pui chung chuan ka thla tham hau lawang cheu ka en kolin ka chom dol zel don cheu nia ati tadai mai chu apu chuan makati in chobar na chang reng por khelo chuan tai te chu a thlek wang maya apin kan tai hian lal ni a chang ngai lo adu po adu na hek lawang ka hre chianga lom ati po in apu chuan chu zong ka ring chia love tu fama lal ni chak lo kala hrengai lo ti in atang tlat khania ral chinga chung changa po khan atu chuan ma ni sela a sen te tatanga an lo choilen tai te lai nat na le khongai na kha a khomi pui te hian an nei na sa jok ni in angaya khatiang thila thlen na chana po khan angai rutlat arenga ma se tai te chan na chulom tur nge lom lo tur ti po a hre thiam ta chia bik lo chuta tai te chu han enin tai te chu i du dan ani tak meu mo ring hlel tak chung chuan a han ti le a tai te la chuan o ni e ka thin lung tak tak hian lal ni hi ka chak ngai lo sei pui lama kapi point min nor na sato ma se lal ni tura piang ka ni lo ni in ka hria itlin to ngang lovani chuan sai lo thanga chu ka va hruai mai don nia lo ti sam etin khuang hlei po chuan makawa han ti te lul ngai em tu thuan te an bar kham hnu chuan tai te chu in siam molin luka a chuan chempui han tata an bang maya salu in tar khatlat le kong kalu chunga selelu chu han thlek wangin he khovela hian kan lo pianga no pang mai kan ni lai hun hlim om tak chu ni khwa lo hretanin puitling ril ru kan lo pu chho ve tana thil tam tak ngai tu in rol thar nun chuang ka in hring nun hi awa hlim omin awanuam em ma se kumbi alo tam chho zela ngai tua po alo tam zela tona tam zo po le riat alo tam zel bok nen ril ru thiang hlim na abo tuala riat tam na le ton tam na in hre om na min siam hnem tial boka hring nun hi awa hovin mi chaka piang din channa mi chak lo te ra be na khovela lo ni tin a hun liam to te chu chui kirin amel ngai chu amel wang renga nam hi enge ani chia enge atang kai na ni chia le rol thara ni lai kha zongin naman soi ringai lova apuin kalal na hi ila ro chundon nia ati lai te khan nuamati in ahlim veng thin kha ania ma se hun aliama nam om zia aron hrethiam veta apu nge in ka tha ziding le ka tu chuan ati khan engki ma hril zo to tuna zong ani nam chom mai hi englala ma thuta tum haulo chuta han thlebakin akhisak saka katlai da nge tiril ru chung chuan aip te puile silai chu han banin a chuak zui ta ngala fekal hun a in atlai hret to nula thing phur tur ero tu thuan barna te ti fel masak angai thina wangin anla che chuak hlom lo thung tlangwal ram kal tur le ram wak tur ero an chuak nual to furwa tui tam le thal thit le laka an him na turin in kai kul na tur roton sei tak tak an chek nual hlom to boka ban thak a lo buai tok la bolo lu ka chuat thak an om boka mani se mual rana ti ang main mani buai hlomin a man deu tela ram chuale ram wa lama tanan la thunga mani ngai tuana kom rau chung chuana ko chua lung do chu in chir thlengin ram wak tu then khat in nga khom lung do lo chol mek te chuan kha khoilama nge an lo ti chuan tai te chuan voin chu khodai vel hi kan fang mai teang
ramhla ka kal chak lo deuh nen han tin an kalna lam tur te chu a han zot ve boka hlotling ngei tura du sangna tong kam moi hlanin a kal san sui ta ngala a soina mun vong thakung bul dai lima chuan thu in a bul loka ram thei mukung chu amel wang wanga chuta molte han suin a morton tona zum chuan a sui mai maya a thil sui ngun tang chene movel mor zum ton ton chu han thlek wang wangin a pia loka thingkung chu a han vom pop maya arin lo devin thingkung a chuan a bur chot mai makti angreng tak awa hnai chilin a han thlek wang wanga a thil vom la chu a bur ngetin angai tuana po a kal thui kher mai le chuta han pot phoin a thut na ngai a thut le pa chuan han choin a han sep deuh dar dara anui le sak sak thin boka rei iak lova chuan thom hria in a han hoi chuak chuan thangzai ama chawa pai kong phura ron kal chuan lo thlekin a lo nui ver mai min lo hak rei toem a han ti chuan rei lo ve keipo ka chuak ma vak big lo khoi lama phur nge i du dewa thangzai en ran chung chuan a han ti a thangzai chuan ka hre chuang lo i du na lam lama ani mai ti in a lo chang let ve thunga chuta thangzai vek chuan khatin min en reng lo la nge midang nen min te khin ani chi amai tum deuh man chung chuan a han ti sui sata tai te chuan khai chutin mel tha an thin rim ngai lo ve ka musual sok chenge lasinula em ni ang kan ti mole a han ti chu a hnunga chum tai pa chuan thangzai chuan oi om lo lutuk a han ti a tai te chu a han tlan cheder ve boka chuta helam bok te tlang lama hian thingrawa om ma na tin chu lampan chuan kalan siam sui ta ngala nau pang thing noi fom le nula thing phur te kal tam lo na lam deuh nia a hriata chuan kal zelin ngodai nuam zet le porwal kung le thak thing kung tam na mun ni in a thel te chiam lova a pik bon ang reng hle maya ma se arin ang nge in thing tang chu alo tamin nau pang tan chuan a hla deuh bok nen an thleng zen hlom lovani tai te chuan khonge kan fom kho lange o a thu rima dar choi hi a chho ve don lovem ni a han ti chuan thangzai chuan ani zong chuak lawang arai no hi chung te laka in thup viau ma se ka khongai riau maya kapuan bu lo vong to khai thingla kan chek nual to boka keima poin kanga har hleinang ka ti mole voin zong kalpui ka nei tha boka mani in karon chuak ani hi nui sei chunga a han ti set chu adu om chiang kheramai thing tang ro chu koi khom zungin thangzai poin om ol ngot bik tum lo chuan a lo tan ve sela reilawa phurthum tur hial chu tai te chuan ala khom mai renga thangzai chuan du tok to ro khai i chaw lu tukange a han ti chuan tlangwala chaw thei nga em ni le i tan te chuan si ar lak po kan huam sakang chu tai te chuan lo ti ve in an in mel ngun dun kheramai thing te an lak zo hnu chuan chol han pha in porwal buk hnuaya chuan chep zetin an thu duna thu bul han tan dan tur chu an hai chamin in melin an han nui le ngot thin thangzai chuan i chawem i ha ngotang a han ti chu tai te chuan chawla love i tana ni zongin reom renga om lowani hi mo tia han kwa chotin thangzai po chuan thlahlel em mai hian alo kwa let ve thuaya chuta oi ke zong min ngai sak lo ka ti zana la ilo leng khatin reom ka ti thin zia hi mana ka thla i ko tuma tang khan kamingai nat ber ilani tin an in thla hlei thei meu lo chu ani heti lai hian sai ai chuan voin chu kan khriat du eng kim zot vek to teang kan cham reilu tuk do ne kati a han tia chong siam po chuan
ani khop mai an thil khiat zong zong chu kan dop chuak vek tong chu boina tur la om lo chuan le khodai loka ui thi nuwa kan nu koi hun hun theilaka engma ven thon tur la om lo chuan a han ti chu an nui dun na sakhera mai an mi nga te po orei lova ron thleng ve mai in an ron hlimin an riteng tung maya an nula an ni to bok nen za pa pom hran lo chuan tira u kal thuai teng u hun la aliam le zung zung om si a tin an tumram lampan chuan an kal ngal thuaya an tumram an thlen hu chuan in ngatin an kal rang zui ta ngala an thing fom thom chu an chak loka thu tai te chuan an lo hre pha hiala tai te chuan chu tu te nge ni ang o helaya thing ron phur chu ti khan I phur khalo thon la ka zu bi chin te rengang a han ti chuan thang zai po chuan thing chu a thon ve ngala maya an bula zu thlen thal chuan an thoma chuan an hlim hle ani ti tai te chuan a hai lo chiang kheramai mi patong thomero a riat ngai ni in a hrelo chuta an chak loka koi thuang buk phe na tang chuan a han bi le a e khai le na chol chunga khwalwal chuan a ral dai lovi a lo zal za na mai le an tul hle lai han mu chuan nuama ti chia lova ral dai lovi malwar puak mai tlon tlai thazet main a kher nge em chu a hoi san ta daya orei vak lova an ni pahni po chu ron thu chuak ve le in chu in soi manga ka lo ngai ruatin in lal tu pa tai te chuan lalna a chan lo wanga ni ka ring tlat mai ral chinga la aswalna in hran po ani lo mi pa jok chuan a han tia ral dai lo wi chuan apuan le amal kar vela na thel om then mol pa chuan ni e thu chiang soi fak theila ani lo mi then khat soi dan po ani lo kan lal pa la akumbi atam to veine rei lova lal ni chu tai te ma bak song ani nge yelo a han ti chuan tai te chuan a thu hriat chu makati in an khwalwal te alorin hlel ruk na chu adik don ani mai om mange tiril ru chuan thu tam hriat po chak lo chuan atol chho zui le ta ngala tai te chuan a thu hriat chu makati in angai ruat na nen chuan khang an mi khwal te alorin hlel na kha adik mai om mange a tiril ru rawa khang mi te khalo lang lo ta se apuro thanga te khu atangin chin bi chiang tur tal an ron lan ngei a ring ril ru kha ania ma se tu ma ron lan ti reng a om bok si lo ne chu mi te pahni chu rin hlel na in a khat ta riau mai ma se thang zai ero hria tir ve kher chu tulin a helova tiro I ho to mayang miang tin man mo lem lo chuan thom chua lo takin an in sui hota a thing from khom sa mal pui rual set tur thing ro chu pu ho ve pokin an in chom ho dun naka ho konga chuan tai te chuan thangi keipo hian chung pui nu atan ka du chein loi ngei che po ka du ma se chu tiang ngai tua theila kan ni le tari hau lo mai inaw la heti hi alo ni le zel bok nen kum khat chunga tum ni ngot chung ko khata tanga chua chu upa te nan lo ti ngai lo ni in I chung te lung azing lu tuk don sia palai po karon ti ri lo mai aniang chu hun thadang kantan alaron her chu ve nge karing rin om takin lo om phot maila I thiang lim na po kata tur thawani awangin ka hum sak zel zo kangche a hanti meu chuan thang zai makti le lombok si chu anu ka ullo chawani e kha zo zai anun chan tu laka chuan engpo phut sela uya tum hau lova engkima tai te chu angai chang thiam thin kheramai ma se tai te zo chu tianga mei che hlut na ti mel hem sak turin achia le thariat na bo khopin aom ngai hau si lova makpo ati thin hial zok rengani ma se an pahni ta na thil thazok ani ngei ome lung do thlen ma dewa vong tha kung bulan thlen chuan tai te chuan ti khan lo han ho mai ta che
mi ngaya amoi lovin an mu kholo da hlawang che a han ti po chuan thang zai chuan nialna nei ho lo chuan akal zui ta ngala tai te zong engkima arin tlakin angai tuana fim zia a hrechiang to bong nen thuoi taka athu zom mai chu tha in a ria muang chang lo chuan akal zui ta sela an thing fom na po ati buang bar du hau lo kha ania tai te bok chuan remala ron ruat zel tura angai mia to mai ani chong sia mate po chonu her fe a chuan ron ho in an thian te po an duang nge in an hlo tling bokania an limin an ke pen azang hai hai hle mai tuna zong chong sia male sai a ta ni to in palai tiran tum thu po voi duai lo an kam thot to nge nge a chu wang chuan aruk tak chuan thlang khuan dim turin an ril ru po a in buat sai ve hle to mai chu thloi po ro dai lovin a soi pui pia lama amala alo si nip ve khera bok nen sai ai chuan adu tokin a ching pharna sa hle maya eng ang chung kwa nge ti po hiat lo le an khuala an mani soi mai bak chian na tak po nei ma su sela ngai thasetin an in phal rai zong ania khuala an la loi nge yang tin hlimna sang tak nen chuan hunan mang ve mek bokani chong sia mate point an du ang nge in an kal chan ber an hria ta ka chuan an kholama ho zai relin atu ka ho mai tum chuan an vo in hun po an am hle renga tum enge mo zat in ten tuain an nula te po an tlai hle in arin ome ro dai lo vila in an in chung nge ya po chuan oi in lo zin chu kawan van nei pui tak em heila in zara thing ka chek ul to mai bok ne kumin fur po ahu phur om to lo khop mai tin no tak taka chong siama mel chung chuan anui har renga an chung tela chuan chuti takaram lama in zui ta chu an in holo hle ani nge yang tin tual walin an ngai ven lutuk lem lo bok nen an lo khir viau du bi khan lovani upa meu mani se pa ber po chuan in leng an nei mu mal lo dana khotwala zong an fanu hi khalat la viau don lo ti chu a mu thiam maya a mu chun zong lo nar sak viau atum lem ran pik lo atu mai ho tu man ni awang chuan pasal tha chung kwa ni ve ta lo chu an ar pacher khwan chu tal sakin an mi khwal te le ro dai lo wi chuan puatlang in an hlim kher mai zan lama chuan tai te po chuan an mi khwal te arin hlel ruk na le vo in lama athil mu le riat te chu bual ranga chu han kam thota anila lo in hum sek ngal ngotin chu ti chu kan phil mai donem ni ang alo ti kholun mai bok nen tai te chuan nui tha chung chuan khai nila love chu tia kan ti ngal mai ten adik nang le an chan chin dik tak riat kan tu manga an in chal ange in lungpu khwa an ni chem ti le eng wanga kan kho chan chin riat chak viau nge an ni riat angai khop mai eng po ni se an kam liam ka riat danin nak tu lama ho mai tum ni omin ka ria kan zui ru anga an chet phunga zirin du le kan bei mai aniang chu ma se chu zong du thu samero ani chialo an chet phunga zir zelin atla chopin ro kan rel mai aniang chu nang phei chu ku tho chi po ini to lo ti kha in riala phim khur hle ang che a han ti chuan bual ranga chuan nui vur vur chung chuan ani tak mo kalau khe chang le to hau hleinem a han ti nuwa zolbuk an loi nu chuan an mi khwal tela an la ron loi silo tai te chuan bi thadewila ani lo pon ro dai lo vi hi kan chim bu doi zok don nge niang a han ti chuan a tha takang zan in chu iwaleng te takang khai an ni hi in leng an nga thin lo bok ne len po anuam phian ta ve ang bual ranga chuan lo ti vatin leng len hun chuan ro dai lo vite in lampan chuan an chuak dun ta tai te la
atuk mai kal chu atum po tun ari chuan arem chang le ta hau ri lo mai he thil hi chin fel phon nuwa hun rem chang danga kalmai chu aril ruk ta zokani ro dai lo viterun po mual kil in ani boka loi le na nuamin a hla lo bok ne an thleng zui zata tuala tang po chuan nula nui thom le hlim thom chu a hiat kheramai eng po ni sela kan ti boilu tuk bik em long chu mo ti in len lu chu an han dila in chung lama tang chuan lo chon thua in tai te pahni po chu an in zui lut ngala in chung an han dai lut chu nang ni ve te miel chu lo leng ra u khai eng thli chia in nge ron len lut te miel cheu a lo ti sotin tai te le bual ranga po chuan thun mun an rem zui ta ngala chong siama te pahni la chuan chutia in leng an om song in du thalin an in kom thei don lo ti la chu an hai bi khau lova zan lama zong che talak thei viau ri don lovani hi ti ril ru in ro dai lovi bula chuan an thutlon ve ngot maya chuta bual ranga chuan hei in mi khwal te khan ni mo an fel melin thlenan nom mel hle mai a han ti chuan khai chuti tur em ni don kan chor na om lo e mai ati hek tu mai kan ni hi mo in khwala hei anuamin in tuitlan a tha ani che kang in nula te ti tuai tha e mai chong siama chuan a lo ti ve vata ania sin hei in thlen in nula phei hi chu ke ni ang duang han rim chi po ni lo chuan atlon tlai tha in kan chuan wora ni hi mo nang ni hian min hon sak dayang ti te po kan hlau rumania nui var chung chuan tai te chuan a lo ti ve boka ro dai lo vila lomin anui ar renga oi chutin min sakhi thing chung lon kwal vel te su khai ke ni te chai zong in leng po kan mu ve zo lo hi mo khwala tur mu ila dai zokila in lom zok dayang chu lo ti ve in an mi khwal te chu a han zai pa rala e khai mi khwal in ne awangin kan in tla rung hloma tlangwal ho po in lentina antin lo awangin an re ri hlom mai ni hi mo ke ni a se hel deuh kan ron lor lui ram ani hi e khai taka kan han phul hluaya thian te u in la cham ve deuh ri ang chu ti ro kan khwa hi nuam lem lo ma se nula te zong an om ve nualania nula run po in la kai mu mal om si lova bual ranga chuan a han ti le a sai ai chuan e khai in khonula te zong ke ni tan chuan a phu lo tur hlir zunia le an felin an mela du thu sam hlir mai an nia kan thang bo rei taluai nak tu lam te chuan kan ho veri photang chu kan lo ti ani hi kan la ron lor che nang ti po ka hlau hlel love lo ti ve in e ani mo khodanga te in ron kai nual to ani mo in lo zin le thuai don nia tin thu danga pakain an ti lai laya thut muan ar khwan hnu loka chuan khonge kan watrin to nge hei kan ron lang ve ngota ke ni hi kan lo nok da nge ho tur te an ni le ngala tai te chuan han ti in ro dai lo wi chu nui harin oi nang ni thin tak hi chu o enga nge mo in han nok te lulang ni nula run dang belin chak wang bak vani su lo ti ve in kongka tang chuan ani le mutui ule tin ozang khai fe chuan a tha sui ta pona an chua fel hnu chuan bual ranga chuan a chiang viawin ka hria kan ro dai lo vi khan adu mel khera mai mo antia ni e adu viawani nge yang chuti ni su se a in chin portir hau lovang tai te chuan lo ti ve in ani chuan khoi dang pan to lovin zolbuk i moi sok teang patling ho ti kho chang po kan ngai thakha ta e mai tin zolbuk a chuan an loi lut sui ta ngala patling ho po chuan nang ni thian dun chu len na in hai cham de vem ni
in varon loi ma bok ve mo ti in an lo fiam zui lai laya ani pekhimo ke ni thian dun ve hi zong biak that tla ka po min ngai nek lovani ange khoya ma kan tlatlum ve lovani ber hi mo in ti ti ko tlanga chil thli wai tu in lo dak fa ni la a lok thak ber zo kang bol rangan a han ti chuan ni e nula te zong rim du tur an ni lo ve upa ten kan chung pui nu tur tak tak chuan kan dai an ron nok zat ngai e an lo ti thin khamo lo ti ve hlomin an nui dara an tlang wa lai chan chin te han soin PASALTHA khwal thang an hriat te chu an han soya TAITEA te pahni po chuan ngun taka lo ngai thla in tun ma mi te chan chin chungai nom po an ti khera mai TAITEA po tu na zong ama hello po in a ming chu an hre fur to khwati na thang hi ani to hot maya ma se ama hi chu awak zau lem lova PASALTHA tlang thang chin ma chon la anga lo bok ne khwala kai ten a chan chin khwal khwa mi soidan an han kam liam chang po hian oi har ati ma zok thina a mel that ziala an soivul chu maya a PASALTHA ziate a chak ziate chu war taka soi chong zelin mita muhot si lo hian an soi war thiam em zel mai pok ne ain ngai ai da in a ming chuan khwatin a fang del reng to mai ani tlangwal leng an ron trin ta ka chuan patling ho po tin ve ngalin tlangwal ho po chuan amutan tin tua suita atu ka chuan jing fira thovin an mi khwal te tu chuak khalman tur chuan an in buat sairu sau sawa an kholaman soitela an rekhiau mai bok ne tu thuan bar thuaya an kalna lam tura lo om khal ngei tum chuan tu dang ang lo takin khuang lei tu kin chu ka man mo riau mai lompa nen ram chua kan tuma e rel man mo deu la ka du hle mai a han ti chuan khuang lei po chu man mo tak chuan a che zui ngal soka a khoi lama chuan chua tum cheu mo nang ni thian dun la hi ram chua ngot mai hi in vei tlur reng maya in nau pan chiat to lo hi mo chung pui nu loi zai te po hi rel ve to teu in thian te fa te hi in la rim du ka nga ti nia khuang lei chuan han ti in nui hak ba chuan TAITEA chuan chu po chu ol za te ani e len lak lo hi a om ve a du tu kan mu ve huna zong kan la loi ve ma na le han ti in an in fiam zui bora chutia iwan viau tak le ti hian kaum zui ngal mayanga ti nia chet phung in hre chiang sa nge zong boina atam lo zok phian turania khuang lei chuan nui har chung chuan a han ti vele a chu po thil rem chang tak ani zomang chu asa se a min tlan chiat san le loi si anga ka dong le lu tu ka nge TAITEA chuan han ti in reilova e rel chu khuang lei po chuan a pei fel ta thuaya TAITEA po a chung te rual lovin ama chuan cho chu abar zui ta ngala a piron tho chok chuan kha aeng tia tlangwala pumpa khatia i ui chal cho e tak a piron tho chok chuan aeng tia tlangwala pumpa khatia i ui chal cho e tak mai aron ti in TAITEA chuan lompa nen ram chua kan rel deuh thuta ka lo bar ma sangot mai ni hi lo ti in a in pe zui ta thuaya bual rang ate in lampan chuan chuak zui ngalin ani po chu a lo in pe fel ve chia ole bung som kwa le pali na chu ti khan a lo top le ta bung som kwa le pangana min lo ngai thak sak le theu don nia